Vawiin hi December ni 11 a ni a, US inthlan thubuai lamah thu thar a awm a, video tawi tein kan rawn buatsaih leh lawk dawn a ni. Thu chiang zawk erawh chu vawiin lamah kan hmuh theih chuan rawn tih lan kan tum dawn nia. Rainbow Mizo channel thlirtute chibai vek ule. Texas attorney Paxton chuan nizan khan US Supreme Court-in an thubuai thlente a pawmin a ngaihtuah dawn ta niin a puang a. He inthlanna dik lo leh mipuite dikna chanvo rah bet saka an mi duh ber an thlan pawh zah lova an thlan lo zawk hnenah an vote te sawn kual a nih avangin sawihona neih a nih hunah chuan thuhretu tam tak rintlak tak tak kan nei a. Judge te hian an ngaithla a, an zawt peih a nih phawt chuan kum thar January ni 20 pelh rawk thlenga thil dik lo a awm dan sawi tur thu dik puangtu kan ngah lutuk a ni, a ti a. State tam takin an thlawpna avangin a lawm hle a ni tih a sawi bawk. Mahse, thubuai ngaihtuah hun tur hi puanzar a la ni rih lo a, sawiho hun an hawn thuai loh chuan State pali te atang hian result lo tih chhuah a rem tawh lo a, elector tur an thlan chhuah a, thudik hai lang si lovin hnehna kan chan tho tawh dawn avangin Republican chuan Democrat anga inthlanna tichingpen a, a lema hnehna chan hi kan duh lo a, thudik hai chhuah vat a nih theih nan US Supreme Court hian thubuai sawihona hi an tan nghal vat kan duh a ni, a ti. Heti lai hian heng state pali thubuai an thehluh zinga tel ve lo. Mahse, battleground state pawimawh zinga mi ni si, Arizona state lama attorney Sidney Powell chuan hma a la ve mek bawk a, state Commonwealth Court-in a thubuaite an hnawlsak fel ta a, Fox News-in an interview-naah a thubuaite hi US Supreme Court lamah a kalpui dawn tih a puang ve ta bawk a. Sidney Powell-i thubuai hi December ni kua khan former President Barack Obama ruat federal judge khan a lo hnawlsak a ni tih kan sawi tawh a. Tichuan, court sang ber lamah hian thubuai hi a rawn luhpui dawn tih a thawhpui Alex Kolodin chuan a puang a. Mahse, thubuaite hi a hma a lo thlenna state court-ah te ni tawh lovin US Supreme Court-ah a nih tawh dawn avangin a thlenna tur a hran a ni tawh a, Powell-i hi a inbuatsaih tha mek niin a sawi bawk. Tichuan, an thubuai hmawr bawkna chu US Supreme Court-ah hian a lut khawm vek dawn tihna a ni a, ani hian chuan inthlanna atana an khawl hman leh a siam chhuaktu lamte a hrut bik a, Khawl rintlak lo leh eirukna khawl rukruk nana an hman a ni, a ti a. Joe Biden victory ang maia chhuahin heng khawlte hian dik lo takin inthlanna kha an ti buai zo a, finfiahna pawh en tha duh lo leh thubuai leh thuhretute thil sawi tam tak pawh zir chiang duh lovin kan thubuai thehluh te chu an hnawl a, keu pawh an keu lo tawp ang tiin Twitter lamah a sawi a. Ka thuneihna hnuaia thubuai neite hi kei chuan en chiang lovin ka hnawl ngai lo a, hetianga dik lo tak hian thutlukna ka siam ngawt ngai lo. Heng zawng zawng hi duan lawk leh thil thlen dan tur fel taka ruahman sa ang mai a ni a, he thubuai a zawh hunah hian ka chawl dawn lova, a mal te tein state judge te hi ka fiah vek dawn a, Fiahna an hmachhawn dawn tih hi lo hria se, Scotus atang hian an laka thu tawp siam turin ka lo kir leh ang. Kum tam tak an hna ang hi ka lo chelh ve tawh thin a, mahse an ni ang hian ka thawk ve ngai lo a. Thil eng emaw thup duh an neih avangin thu dik hai lang turin ka kawng min dal a, he thubuai hi a zawh hunah anmahni bei let tur hian ka lo kir leh ang, a ti bawk. Hei bakah hian Georgia State House-in inthlanna chungchanga sawihona nizan khan an rawn nei thut mai a, news agency hrang hrang ten India hunah chuan nizan khan live-in an rawn pe chhuak a, a hma khan special session hi an ko duh lo tlat kha a ni a, mahse an ko ta nge nge a nih hmel a, hearing hi an nei rei khawp mai a, nizan dar khat leh minute 30 pawh khan An la nei tui tluk tluk khawp mai a, an thutlukna hi kan hre hman ta rih lo a ni. Hearing hi video conference hmangin neih a ni a. Duhthusamin an aw hi a chiang tawk lo tlat mai a, live chat lamah chuan Biden tan an awm laiin Trump tan an awm bawk a, mahse an aw hi duhthusama a chian tawk loh avangin kan en chin pawh tihsual palh kan neih a hlauhawm a, kan rawn sawi ngam ta chiah rih lo a ni. Phil Waldron chuan thlalak a kan hmuh ang hian Coffee County-a khawl an thunun dan leh ballot te an print belh theih dan hi an ti chhin lai ngei. Video a entir hlawm a, hei bakah hian vote an delete a, khawla vote lut zawng zawng te chu midang vote sawn kual theih a nih dan te entir a ni a. A takin video ah hian an ti lai an ti lang zel a, Dominion khawl duh duha khawih danglam theih a nih zia entirna an ti lang a ni deuh ber a ni. Live chat lamah chuan ram leh sorkar laka helna a ni tiin thlirtute an thinrim hle a, finfiahna tha tawk leh tam tak a nih hi an ti a. Phone call hmanga vote thlakna tur an hawn dan te thlengin video in an entir a, Governor office atanga an khawih chingpen dan te entir a ni bawk a, mipui lam hi chuan ram leh hnam phatsanin sorkar laka helna a ni. Governor hi tan inah khung nghal rawh u an lo ti nasa bawk a, heti hi chuan Trump a chakna hi a chiang tawk tawh a, Biden hian vote a hmu mang lo zawk a ni an ti bawk. Hillary Clinton pawh a inrawlh niin an sawi a. Electronic signature a lo la khawm a ni tih an video ah hian entir a ni bawk a. Brian Kemp leh Clinton te hian Georgia hi an hralh a nih hi an ti a, mahse finfiahna deuh vek an la entir a, House member te hian an sawi ho zui tur a ngaih a ni. Zawhna te an chhang nghal bawk a, hun rei tak sawi ho a nih hnuah an chawl vang vang a, an chhunzawm leh hnuah Member dang ten an ngaihdan an sawi hlawm bawk a, kan video dawt leh ah chuan an thutlukna leh engtin nge an kal zel dawn tih kan hriat theih kan beisei a, rawn update kan tum dawn nia. Heng kan sawi bakah hian finfiahna thu hrang hrang an sawi nual hlawm bawk a, hetiang a nih chuan inthlanna kha awmze nei lo a inthlanna leh a lem mai a ang ta viau mai a, Mahse, an thil entir hi a rintlak tawk em? Kan zuk hre phak ve chiah lo a. Chairman hi a serious hle mai a, zawhna a zawt chik hle zel bawk a. Khawl hmangin signature hi a duh apiang an inhriattirna tur an lo hawn te tih lan a ni a, chu chu Hillary Clinton hian a lo la khawm a. Phone call hmanga vote thlak duh tana an hawn hi a hnuaiah khawi hmun atang pawhin vote thlak duh tan hawn a ni tih a inziak bawk a. Tichuan Dominion khawl khawih vel dan an entir atanga a lan danin scanner atanga vote a luh chiah khan computer in hmun dang atangin an lo hmu vek a, vote lut kha a awmna a thlak thei a, tichuan vote kha pahnihin a awm ta a. Tichuan pakhat zawk kha delete a ngai a, an duhna zawk zawk ami kha an delete thei bawk. Thlirtu lam hian court ah heng finfiahna thar nen hian kalpui nghal turin an lo nawr nasa hle a, an tawng zawng zawng hi video conference hmanga tih a nih avangin kan hrekim hlei thei lo a, mahse thlirtu mipui lam hi chuan heng an finfiahna hi a chiang tawk viau niin an sawi hlawm a ni. A hmaa finfiahna zawng zawng tel lo khan nizana finfiahna an phochhuah te hi a chiang zawk a, engkim a tawp tawh a, Georgia hi hralhin kan awm a ni. Min hralhtute hi tan inah khung ngei ni se kan phut a ni an ti hlawm bawk a ni. Vawiin lamah House in thutlukna mumal tak an siam tawh a nih chuan rawn tihchhuah kan tum dawn nia. Rainbow Channel min lo thlir saktute tuk chhuah nuam vek ule.